In zavaiin chibai leh vek ule vawiin lamah chuan fifa world cup sanghnih leh 26 ah hian eng ram nge champion a kan rin tih zawhna kan zawt kual leh dawn a thlir tu mipui tena lo thlir sak leh theuh turin ka sawm chu a ni tun atang rei lo te ah hianin kan tan dawn a eng ram nge champion tura kan rin ber a kha kan hre leh dawn a nih chu. Aw heti lamah hian kan zawt hmasa ber ang. Fifa World Cup 2026 ah hian eng ram nge champion a i rin le? Messi awm vang hrim hrimin Argentina champion ka ring. Hetah an kal leh ang. Hetah hianin Fifa World Cup 2026 neih mekah hian eng ram nge champion a i rin? Ronaldo nih vang hrim hrimin Portugal. Umm hetah an kal leh ang. Tun World Cup neih mekah hianin eng ram nge champion a i rin le? A lawmawm e. Aw heti lamah hian kan lut leh ang. Kan zawt kual leh dawn a ni. Lai hmasa ber atang hian tun FIFA World Cup 2026 neih mekah hian eng ram nge champion a i rin le? Portugal nia. Portugal. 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 Eng ram nge champion a i rin le? Portugal. England. France. France. Portugal. Portugal. France. Hetah hmeichhe ti ve leh lawk ang aw. Eng ram nge kumin world cup ah hian champion a i rin le? Portugal. Argentina. Brazil. Nang ni kha le? Portugal. France. Lawm awm e aw. Aw hetan Maruat te an awm a, lo hawi rawh le. FIFA World Cup 2026 nei mekah hian maw eng ram nge champion a i rin le? Portugal. Portugal. Argentina. Hetan kan zawt leh ang aw. Tun FIFA World Cup 2026 neih mekah hianin eng ram nge champion a i rin ber kha min han hrilh teh le. France. Umm a lawmawm e. Hetah sar pek a, nang eng ram nge champion bera i rin? Portugal. Hetah sar valpuia kan zawt leh ang ahh duh leh sawi teuh thei aw FIFA World Cup 2026 ah hian eng ram nge champion a i rin ber ram min han hrilh tel e. FIFA World Cup 2026 ram 48 khel mekah hian Portugal hi ka tan ber a. Amaherawh chu champion tur leh champion no mawi tura ka rin ber chu champion no mawi dawng tura ka rin ber chu Argentina te an ni. A lawmawm e. He lam an kal phei ve leh lawk mai ang. Miss Makhum hi kan zawt lo thei lo buai viau mahsela hetah Miss Makhum hi Tun World Cup ah hian eng ram nge champion a i beisei ber ram kha min han hrilh ve leh rawh le. Kei chu Argentina ka ring e. Argentina tih nih chu lo thlir ang. Sarpeka pawh tun World Cup ah hian eng ram nge champion a i rin ber ram min han hrilh ta che. Rin tih ah chuan France hi ka ring a amaherawh chu ih England ka tan a mahse France chu cham ka ring tho keimah chuan aw. France mahse England fans ka ni keimah chu aw. Hetah sar lianpui a tun world cup ah hian eng ram nge champion a i rin a kha chiang takin uluk takin min han rin sak ve leh ta che kan ring dik maithei sin. Ah kei chu France ka ring a. Le lawmawm e. Hetah miss hma nei eng ram nge champion a beisei ber kha min han chhang ve hrim hrim rawh le. Aw kei pawh Argentina a ni deuh mai. Awle lawmawm e. Heti lamah Sarlawma ka hmaah lo ding a kum sanghnih leh sawmhnih paruk FIFA World Cup neih mekah hian eng ram nge i tan bera champion tura i rin kai ber kha min han hrilh teh le. Lawm e. FIFA World Cup 2026 ka tan ber chu Brazil ania championship chang ngei turin ka beisei tlat. Awle kan lawm e. Hetah kan hma mite hi Sangsanga te ti ve leh lawk ang aw. Sangsanga 2026 FIFA World Cup neih mekah hian eng ram nge champion a i rin ber? Portugal. Awle hetah kan nula te an lai tlat mai. Hetah Pima chhungi Government Thingah Middle School canteen nghaktu an ei siamtu ber lo awm ve leh kan zawt ve leh ang. Kum 2026 FIFA World Cup neih mekah hian eng ram nge i tan ber leh tun inelnaah hian eng ram nge champion tura i rin ber kha an sawi ve ta che. Ram ka tan ber chu maw ih Portugal a nia maw ih champion tura ka rin deuh chu Argentina hi ka ring ve deuh. Awle awle. Aw ka hmaah hian Government Primary School 2 student a awm a zawhna pakhat kan zawt ve leh dawn ni. 2026 FIFA World Cup neih mekah hianin eng ram nge champion a i rin ber kha. Kei chu Portugal ram. Awle hetah kan hma hian ti ve leh lawk ang aw. Tunge hming kha Lalram Luahpuia zawhna kan zawt ve ang che aw. Kum 2026 FIFA World Cup nei mekah hian eng ram nge champion a i rin ber? Portugal. Awle hetah kan nula te zawt ve leh lawk ang helai mi hi ding ve lawk rawh le. Tun World Cup ah hian maw eng ram nge champion a i rin ber? Portugal. Portugal. Um a lawmawm e aw. Hetah ka hma ka hmaah hian primary school 2 teacher a awm a padanga tlangval arleng danga kan zawt ve leh ang. Tun 2026 FIFA World Cup nei mekah hian Eng ram nge i tan ber leh champion tura i rin ber ram kha min han hrilh ve ta che. Portugal. Portugal ka tan ber an champion pawh ka ring. Awle. Ka hlauhawm awm e. Umm tah hian zawhna zawt ve leh lawk mai ang. Sar Sobi a lo awm a, zawt ve leh lawk ang. Ani hi inkhel a en nasa an ti a. Sar Sobi a, tun 2026 FIFA World Cup neih mekah hian maw eng ram nge champion a i rin ber ram min han hrilh ve rawh le. Hello. Sawi ve hrim hrim rawh. Brazil. Brazil a chak ang. Ka tan e. Brazil hi aw. Awle awle. Sarma lian a zawt ve leh ang thenawm pa. Nang tun World Cup ah hian eng ram nge champion a i rin ber? Eh Brazil le Brazil fans a lo an ni. An champion dawn Brazil. Awle lawmawm e. Miss Matrani zawt ve leh lawk mai ang aw. Hetah Miss Matrani tun FIFA World Cup 2026 neih mekah hian i tan ber ram leh champion tura i rin ber ram kha min han hrilh ve leh ta che. I Argentina ka tan. An chak ngei ka ring bawk. Lawmawm e. Aw hetah hian. School naupang a awm a kan zawt leh ang. Kum sanghnih leh 26 FIFA World Cup nei mekah hian maw eng ram nge champion a i rin le? Ahh Portugal. Portugal maw hetah ti ve leh lawk ang in pahnihin nangmahni chauh ngai tawh. Hetah hian remruat kima tawrh kha tun World Cup neih mekah hian eng ram nge champion a i rin le? Portugal. Umm awle hetah Sakte tawrh kha tun FIFA World Cup neih mekah hianin eng ram nge champion tura i beisei ber? Portugal. Awle kan lawm e aw. Aw ka hmaah hian zone rem a awm a kan zawt ve leh dawn a ni. Kum 2026 FIFA World Cup neih mekah hian eng ram nge champion tura i rin ber? Portugal. Portugal maw? Awle an lawm tuk aw. Hele James a kan zawt ve leh ang. Kumin World Cup neih mekah hian maw eng ram nge champion a i rin ber kha sawi rawh le. Portugal. Portugal maw? Hetah a u hi kan ti leh ang. A duh lo nih chu ju ju. Aw ka hmaah hian thingkah VCP fapa Saktea naupang fel em em mai awm a kan zawn ve leh dawn a ni. Saktea kumin World Cup neih mekah hian maw eng ram nge champion tura i rin ber? Portugal. Awle chang hma hei hetah kan nau sang sang hi Thingkah High School zirlai a awm a kumin FIFA World Cup neih meka champion tura a ram rin ber lo sawi ve leh rawh se. Argentina. Argentina maw? A nih leh ngah nge i rinna chhan an thiam i ti mi? Aw. Ni leh an champion hi i ring tak tak em? Tak tak. Kan lawm e aw. Aw vawiina kan video theih chin zawng chu kha khan ni se la in za vaiin World Cup en nuam leh vek ule. Kan lawm e.